ole thlir tu te masaini zawa in tharin chi bai kan phuk le ve ka cheu tun trom chu thupui dang de hlek kanan soi vele thunganga hei tun lai zoram khovela thom nei lian em mai le mi tena kan soina sat social media vela pheichuan mun lo zaw em hi a oma chu Lengpui le Sihphir ram hlan chungchang buaina thil vel ani chumi chungchang chhui tura CBI ne na chhui turang en na ti vel te kha ani deuh nok mai mi chungchang hi ti hian toy fel deuh hlekin kan han soi anga kan han tar langlok anga chuam mi pui te po in a khai khom na ang reng deuh te po hriat a tha e kan an ti a chu tiang chuam engtin ma toy fel deuh hlekin kan han soi lockdown ani ti chuan hemi chungchang hi Mizoram Pradesh Congress Committee ten ninga February sang ni somni paruka kham Lengpui le Sihphir IAF te hna ram leile hral fel lo tak oma chungchang nian soya CBI te hna chui turim FIR an thehlut ti chuan hemi trum hian MPCC chuan heram lei chungchang hiam CBI te chuian phut thu le sarkar tu CBI te hna general consent petura an ngen thu te hi an soi ti chuan voin February ni ruk sang ni somni paruk zir top nia MPCC and party chung in khoma MPCC president Pulal Thanzar chuam thu soin Congress party in achu atrol chuam Lengpui airport bulram hral chungchang chui turin Supreme Court hial te po thlen ni an in huam thu le an tum thu te a soi chuaka chuta chuan ram hral thu a tui hang hop tu chui chuak tura CBI ko lu chau an lung oina ni lo thu te an be sei anga CBI in na an lo thok lem lo ani po in atul dan ang zelin atul ani chuan Delhi lama All India Congress Committee te an ho tu te rona Supreme Court hial te po kal an tum thu te po han soilang ani kaka Congress party na an han malak deuh na ni ti chuan MNF lam ve thung hi chuan February ni nga sang ni somni paruk khan Lengpui land scam chungchang hi chui turin CBI chui tir turin angen na Chief Vigilance Officer Khiliram Mina Mizoram Chief Secretary ni bokne na lekha an thehluta ti chuan Lengpui ram hral konga dan bo chiat na sa tak thleng le cheng vai bel che za somriat pariat vel zet ti ching pen chu Mizoram sarkar thunun thei lo CBI te chui tir ngei trulan ti thu te po an soya an legal board vice chairman Pulal Pian Fela chong thu MNF general secretary ni bok chuan ZPM media chairman minga CBI FIR thelu tum chu tlan che chunga mi puibum tumna ani ti in ZPM lam malang na chu asoi ani ti chuan voin niruk February sang ni somni paruk zir top ni hiam kan Rajya Sabha MP puke vanal ve na chuan IAF nena Lengpui le Sihphir ram hral hlan chungchang Central Investigation Agency te chui tir turin Union Home Minister Amit Shah angin na lekha social media site ranga te kan han mule bok ani khatiang vel kha MNF lampang thil bo zui dan ani ve thunga ti chuan Mizoram sarkar lai ZPM lam hiam ma an lockdown chuan ZPM media chairman Pubilal Chanzawa minister chuan thu chua asiama atar landana February ni li sangi somni paruka
Council of Minister meeting chuan Lengpui le Sihphir ram chungchang ngun takin angai tua thu le hemi chui chiang turin angin na CBI Central Bureau of Investigation ZPM media chairman minga February ni ruksang ni somni paruka thu thelu ni se tia anreal thu tepo asoi chuaka ti chuan hunan kal le hleka sti lai chuan voin February ni ruksang ni somni paruka press conference akona ZPM media chairman hian hian asoya MNF in kal manglo deva CVO nena an thelu lai kha chuan thelu hi kan la tum reng thawa amaro chu Congress party in CBI nena ngei an thelu ta ka wangin ZPM PAC chuan thelu velo arel ta ani atia ti chuan ZPM lam chuan thelu velo hemi chungchang buaina thil chui tura thu thelu velo kha an ti tluk thu asoi ani khatiang vel kha ani a party lian pathum te buaina sang kha engtin nge akal zel don ti chu hun local le hlek sela a hriat meite point arin om riawa chutiang ang buaina tunlai boruak lian tak Mizoram wap tlat du hi om ve a helai hi hun local le zel turata na ram le nam khoi thil te pon i awangin zoram mi pui te po in he thil hi ngun le zual zok dewa kan lo thlir ve te po atul khop maya hetia social media a thil chi rang lo langa khan akhoi zo nge dika atu te hi nge dik lawa ti te kha hriat thiam har ta ni chu wangin khalai kar khan buaina chi rang thuleng vel chi rang kha atama wangin CBI chui tir ti kha thom ri ring taber le mi pui nol pui ril ru ti min thei tur thil ani a chu wangin CBI chui tir chungsang hi ari ring lo thei lawa ti chuan hei party lian pathum ten CBI thleng thei thila ma anlak awang le hetianga boro angkal ta ka chuam tuna tanga rei lo te a eng thil nge lo thleng zelang ti kha thil dik tak chu enge ni tu te nge thiam lo ti kha zoram mi pui ten lo thlir zel ta ila a thaviau dona chutiang chuam kan ma hun reivak lawa hun han kal deuh hlek sela enge chanchin thar chanchin dik zok tu te nge dika dik lo zok ti kha tun din huna chuan malak tran tir chawla ni wangin nakin hun local le tura eng tiang chen nge thu dik zok lo lan don ti kha i lo clear eng ri phot meng